Hmeichhe pakhat hian Turkish-Iranian thlaler ramri-ah thla a lo la kual a, hel pawl ni awm tak ten lo manin journalist a nih an ring a, chu nu chuan khualzin mai a nih thu sawiin a nunna zuah turin a ngen nasa hle. Mahse, a mantute chuan an ringhlel telh telh a, a lu ah silaia tinin an kap hlum ta hmiah mai. California-a Defense Innovation Unit Office rawn langin Colonel Tim chuan mi pawimawh tak tak te hnenah an ralthuam siam thar ber a lo entir a, chu chu robot niin a hmingah Amelia an vuah a. Colonel chuan hmelma bei tura a chak tawk zia sawiin a fak deuh luam a, an secretary Sally a rawn lang hlawl. A hriat lova Amelia lo tlang zar avangin a hau zek a. Tim chuan, Hman tlak a nih zia kan la hre thuai dawn alawm, tiin a chhang. Monitor-ah hmet chhuakin robot chu pindan thim rup pakhatah an rawn hnuk lut a. An chhuahsan hnu chuan Amelia-in an thlunna awlsam takin a phelh a, eisiam mi pakhat a va bei nghal. A thah hnu chuan midang hnehsawh takin a that zel a. Team te chuan scientist Naveen dam taka hruai chhuak turin an lo tir a ni. A tawpah Naveen a awmna chu a va thleng a, team leh a mite chuan hlawhtling intiin an lo lawm hman viau. Mahse, a chhan chhuah tur ber Naveen chu a kap hlum hmiah a, a siamtuten an thunun thei tawh lo. Timan a thupek anga awm turin a va ti a, an system rawn hack letin an duh duha control theih a nih loh thu a rawn sawi. Thlaruk liam hnu chuan Teddy an chenna inah a rawn lang a, a nutei chanchin zawtin interview an lo neihpui mek a. Kum hnih liam tak khan a nu leh a pain motor accident tin an lo boral san tawh a, a nutei scientist Gemma-i bulah awmin Gemma chuan Kedi venghim turin AI android robot Megan chu a thiante pahnih test leh call te nen an siam a, mahse Kedi a venhim duh luatah Megan-in midang a thah phah hial. A tawpah phei chuan Gemma ten an thunun zo tawh lova. Ui tak chungin Megan chu Kedin a processing chip sah tak ka vit a, Megan chu an that thei hram a ni. An robot in mi a thah nual avangin Gemma chu court ah a inlan zak zak a ngaih phah a, live show te neiin an thil tih sualah mipui hnenah ngaihdam dilin a thlen nawn tawh loh tur thu a sawi uar thin hle. Chutah chuan cyber security expert Christian nen an intawng a, inkawp nghal chatin politician leh mi pawimawhte hmaah AI chu mihringte thunun thei a nih zia an hrilh thin a, Gemma hian lehkhabu a ziak nghe nghe. Kedi chu a inven nan judo a zirtir a, school-ah pawh a ti duhdah thintute lakah a hmang tangkai nghal viau. Gemma te company tharah test leh call-an an robot suit siam chhuah thar investor te hnenah an lo entir a, call-an lo hain a chak sawt zia chu inti thei takin a hmu a, mahse investor chu a hnek thlu palh ta hlauh mai. Gemma rawn thlengin an thil siam chhuah thar a dik lo lai an zawng nghal a, tuten emaw an system an lo hack a ni. Billionaire Alton a rawn lang hlawl a, a mite thil siam chhuah thar chanchin hrilhin Gemma chu a tana thawk turin a sawm a. Gemma-in an thil siam an zawh chuan AI chips hmanga mihring thluak thlun zawma hnathawh tir thei niin Gemma chuan a lo hnial nghal. A hmain ka tisual tawh a, mihring robot-a siam chu thil hlauhawm tak a ni, a ti a. Alton chuan, Naktuk zanah a hawnna party ka buatsaih dawn a, i rilru i thlak chuan i rawn kal dawn nia, tiin a chhuahsan. Heti lai hian hotel-ah Amelia kha mi pakhat luggage-ah a lo biru kar a, chu pa chu a that leh ta hmiah mai. Zanah Gemma-in thawm hriain a tho chhuak a, an inah hian AI security system tha tak dah mah se Megan-i vang khan a ring ngam zan lo va, police call an tum chuan midangin an rawn chhang a, line a incut zui. Teddy a ko vat a, biru dunin kawr dum ha pahnih an rawn lut a, a AI install khan a lo pui ve bawk. Pakhat zawk chu Kedi'n electric silaiin a lo kap a, pindanah tlan lutin AI chuan a lo pui zel. Anmahni umtu khuma a tan hnu chuan a bets a rawn phawrh a, FBI niin Colonel Tim leh a mite an rawn lang hlawl mai. Gemma-in Kedi a pindana chho turin a ti a, Colonel chuan thlaruk liam ta a thil thleng kha a sawi chhuak. Kan weapon contractor te Android robot siam lai chu kan ram ven him nan a him tawkah ringin scientist pakhat chhanchhuah tir kan tum a, mahse aman kan system rawn hacking scientist chu a that a, kan thunun zo tawh bawk si lo. A siamtute ho rawn um zuiin a mal te tein a that zel a, a awmna kan hre thei tawh lo. Kum hnih liam ta a AI robot siam Megan anga duan a ni tiin file a pe a, a puihna an mamawh thu sawi. Mahse Gemma chuan a lo hnial a, Ka nunna derthawnga dah ka tum tawh lo, in thil tih sual a nia, in zawng hmu thei em em ang tiin a chhang. Tim chuan A siamtu leh amah duangtute a that zel a, a rawn um zui dawn che nia, chutih hunah chuan ka pui thei bik lovang che, tiin a chhuahsan. Gemma chuan inpui lamah thawm a hre zui a, a va pan phei nak chuan TV screen-ah Megan a rawn lang hlawl mai. Gemma chuan a la dam chu mak a ti em em a, Megan-in taksa nei tawh lo mai la, hetah hian ka lo awm ve reng alawm, nitin inche vel hi ka lo thlir reng thin cheu sin, a ti a. Gemma-in engvanga tuna taka rawn inlan chauh nge ni a zawt. Megan chuan, Ka puihna in mamawh ni, i nunna a derthawng chuan Teddy pawh a tel ve tihna a ni a. Amelia kha keimah anga duan niin a system ka zir chiang vek tawh a, ka dang thei em em ang. Ka taksa neih let leh ka duh a ni mai, a ti a. Gemma chuan hreh viau mah se Teddy leh midang an thi zel lo nan Megan chu inpuih tir a tum ta a ni. A tukah test hnenah chanchin an sawi chuan mak a lo ti em em a, a pui duh chiah lo. Mahse Gemma-in a ngen tlat a, Megan-i taksa tur chu an siam tan nghal. A tawpah midang tina thei lo turin robot toys te tak teah Megan chu an siam a, a lungawi lo hle. Mahse Gemma-in rintlak i ni tih lantir phawt la, i taksa pangngai chu i nei let leh thei ang, a ti a. Phur lo zetin Megan chuan a pui ta a ni. Amelie file entirin a siamna battery chu Altona company te duan niin robot thah nan a battery chips tih thih dan kill switch chu an rama AI internet system khawihtu ber company neitu Altona server atanga lak a ngaih thu Megan chuan a sawi. Zanah Gemma chu Alton-a party-na kal turin nalh takin a inchei a, Megan kha a pawm ran. Tess hnenah Kedi lo awmpui turin a ti a, Kedi chuan thil dik lo awm tlata hriatna a nei. Nizanah FBI kan inah an rawn lut a, tunah lah i toy robot siam nen party-na kal i tum leh a, thil zep ruk i nei a ni, a ti a. Gemma-in Kum 12 mi chauh ila ni a, i hriat loh tur thil tam tak a awm an tih chuan Teddy a ti tau zui. Party na hmun a va thlen hnu chuan Megan kha thuk ruin a rukin an inbe char char a, rei vak lovah Alton-a'n an chip siam thar hawnna hun a nei zui. A that zia lantir nan wheelchair-a thu thin kha a lam zak zak a. Party na hmunah chuan Gemma call nen an inhmu deuh thut. A ko hrang vat a, Amelia kha nalh taka incheiin a lo awm ve reng mai. Alton a melh deuh reng avangin a rawn pan ta nge nge a. Heti lai hian Gemma-in call a lo vin zek. An thil tlangzar hi tha i lo ti viau a ni maw? an tih chuan call-a'n en chhin turin ka kal chauh alawm tiin a chhang. A ip te a check sak a, Alton-a'n a security card a lo pe thlap tawh. Megan-in hemi hmang hian a server room-ah kan lut thei ang a ti a, kawngka hawn nan an hmang ta a ni. Cole hnenah Megan leh Amelia chanchin zawng zawng kha a hrilh vek a, party na hmuna Tim leh a mite lo awm ve rengin Gemma te a mite zinga pakhat nen an zui nghal vat. Heti lai hian Alton leh Amelia ten zu an lo in dun a, Amelia in zei taka thlem deuh rengin. Alton-a'n a private room-ah a hruai zui. Alton chuan a thil tih theih zia an entir vel a, a server-ah lutin khaw chhunga light zawng zawng chu a thunun vek thei a, mahni chauha mi powerful tak nih hi ka ning tawh a ni tiin a bawh nghal ruak ruak. Hetih lai hian Gemma ten Alton-a server room an lo thleng tawh a. Megan chuan hack nghalin Amelia-i awmna a zawng phawt a, building ah hian a awm ve a rawn ti chhuak. Alton khan Amelia a lo fawp deuh nawk nawk a, Amelia-in a mit scan thutin a tlawh leng lawp a, a server chu a thunun ta vek mai. Alton a ding tha hlei thei tawh lova, Amelia chuan a that nghal hmiah. Megan-in Alton-a server a rawn um zui a nih hi, a ti a. A battery tih tawp an tum chuan Amelia-in a thihna tur kill switch a lo delete hman a, an awmna a rawn hre zui. Rei vak lovah Tim te an rawn thleng a, a bul lawkah Amelia a lo ding reng tawh. Tim leh a thianpa chu a hnek thal dun thuai a, Gemma te an lo biru hman. A rawn zawng hmu thuai dawn tih hriain Megan-in a lo pui a, Tim te inbiakna atang chuan a mite aw anga va biain Gemma ten building an chhuahsan tawh thu a va sawi a, Amelia a chhuak nghal vat. Megan chuan in in lam a pan ngei ang, kan thlen khalh a ngai a ni, a ti a. Gemma-in test call a tum, mahse Megan chuan kan awmna a hre dawn asin, he server hmang hian phone call zawng zawng a trace vek thei tawh, tiin Alton-a motor-ah an lut a, Megan chuan ramhuai speed-in a tlan haw pui ta a ni. Ina an robot suit dah Amelia-in a lo control hman a, Teddy-in a va hmuh chuan Tess a lo rek hlum hman tep. Tuin a theh thawt a, Tess chu chhan chhuakin Gemma te an rawn thleng hlawl. Robot chuan a zui zel a, Megan-in inhnuaia a bihrukna hmunah a hruai thla ta a ni. Teddy-in Megan a rawn let leh tih an hriat chuan a hlauthawng hman deuh a, Gemma-in a ti na lovang che tiin a lo tawng thlamuan vat. Megan chuan, I sawi dik chiah, keimah vanga nung dama awm in la ni, tunah chuan hetah hian in him riang a rawn ti a, ei tur leh thawmhnaw a lo dah lawk sa diam. A nutei thil zep Teddy-in an hriat chuan a thinrim thar thut a, pindan lehlamah pheiin Megan, robot chhe tawh tak a lo awm. Gemma te hi ka pui thei ang, mahse min ring zo tawh lo va, kum hnih liam tak khan naupang te ka la ni a, i himna tura mi ka thah khan thil dik lo tihah ka inngai lo va, ka tawrh pha a ni. Kum hnih chhung mihring nun dan zirin hun ka hmang a, ka puitling tawh tiin Kedi chu hrilh. A nutei te bulah a hruai phei a, Megan hian min pui thei ang, mahse a taksa pangngai kha a mamawh leh a ni, a ti a. Gemma-in a la remti thei chuang lo. Tess leh Cole-a'n Amelie-i dan thei dan awm chhun a ni, hetah hian kan tang reng dawn asin, an lo ti a. Megan taksa tur chu an siam ho ta a ni. Awlsam taka mi a thah loh nan Gemma-in chips danglam tak robot-ah chuan a dah tel a, insual zirtirin Megan chu a hmaia tha leh changtlung zawkin an siam a. A tawpah Megan 2.0 chu an puitlin thei ta. Megan chuan a thil hriat ang ang a hrilh nghal zung zung a, kum 1984 khan robot fing leh danglam tak lo siam chhuak tawhin a neitute a that fai vek a, sawrkarin an tih thih hnu chuan a khawl thluak ber motherboard chu dah thain mipui hnenah a awmna an puang zar lo va, tun thleng hian an la thu ruk reng thu a sawi chhuak. Megan chuan chu chu Amelia hian a um zui a. A neih theih vaih chuan khawvela AI server zawng zawngah thlun zawmin tumah thunun zawh lovin an awm ang a, mi tam tak an thih phang. Motherboard chu kan tihchhiat a ngai a ni, tiin a hrilh bawk. A awmna hretu a zawng nghal a, Gemma-i bialpa Christian kha a lo ni reng mai. Gemma chuan mak a ti em em a, Megan-in a tuk mai a AI conference an neihna turah Amelia a rawn inlan ngei a ring a, Christian pawh a tel ve dawn thu sawiin va kal an tum ta a ni. A tukah chuan conference neihna turah mipui thahnem tak an lo pungkhawm tawh a. Company-a an pu ber Alton kha thi tawh mah se, a miten an chips hmuh chhuah kha pholan ve ngei an tum. Chips an hmanna tur tleirawl pakhat chu Megan-in a chiu muhil a, a thawmhnaw a hak sak zui. Pawnah press mite angin Gemma leh Cady van chhungah an lo awm a, Megan-in security camera a lo hack sak. Call leh test te pawh building ah an awm tawh a, Colonel team leh a mite an rawn lang tlat mai. AI robot hriat theihna device a hum ran a, Megan-in Christian a lo zawng hmu tawh a ni. Chinese ambassador nen inbiain a thusawi Gemma ten an lo ngaithla kar a, rei vak lovah Alton-a chips hmangin tleirawl ho an rawn lam tan ta. A tawpah Megan-i hun a thleng a, mipui hmaah chuan a lam ve ta ringawt mai. Gemma-in test hnenah Christian a awmna a va zawt a, a hmuh zawh lo vangin call a va be leh. Call chuan nula a lo chhai hman a, Gemma chuan a bialpa a thih mai hlauvin va call a tum. Kedin, i biak chuan i awm ve tih Amelia-in a lo hre dawn asin a ti a, Ven chu a chhuahsan ta a ni. Christian Call-in motherboard an thuruk chungchang kha a hriat thu a va sawi a, I awmna sawi vat rawh, ka rawn pan dawn che, a ti a, Amelia a rawn che chhuak tan ta. Megan lam phur lutuk chuan a lu che lovin a taksa a ti vir thut a, Tim leh midang chuan robot a ni tih an hriat phah. Tess-in light a lo ti thim vat a, Amelia-in Christian leh a mite lo bei nghalin Megan-in a va chhan a, Chinese ambassador kha a lo that hman. Megan leh Amelia te chu an inhmachhawn a, chutah Tim-a mite rawn langin Amelia a lo insaseng vat. Megan chuan Jemai duan ang khan hliamna lovin Tim-a mite chu a bei let a, hetih lai hian Tim-a'n Gemma a lo man. I thil tih vek a nih hi, ti tawp nghal rawh, a ti a. Gemma-in, I lam tang alawm ka nih, Amelia that tura kal kan ni, a tih lai chuan Amelia-in a rawn tlawh leng lawp a, Tim chu vitin bangah a nawr bet zui. Kedi khan monitor atangin thil thleng an hmuh chuan ven a chhuahsan a, Megan-in Gemma leh Tim te an enfiah vel a, an lo la dam hlauh mai. Amelia a um zui nghal a, hmun pakhatah lo chang ranin Megan hnenah an rinna i hlawhchhuah theih nan heng zawng zawng hi i ti a ni maw? Nangmah ang chiah ka nih hi, inbei tur kan ni lo. Motherboard chu min zawn chhuah pui la, mi zawng zawng hi kan thuhnuaiah kan dah thei ang, a ti a. Mahse, Megan chuan a lo hnial tlat. Amelia-in tih dan kawng dang ka dap angai a nih chu tiin light a ti thim a, a bo zui nghal. Teddy kha building-ah a rawn lut ve chiah a, a nutei a zawng kual ruai. Screen-ah Amelia a rawn lang thut a, Teddy hlauthawng chu kil khatah a bi ru vat. A thawm hriatna lam chu a en reng a, chutah hnung lam atangin Amelia-in a rawn man ta thut mai. Gemma a rawn harh chhuak hlawl a, Megan-in, Kedi, lo awmpui rawh ka ti che kha, Amelia-in a hruai bo tawh tiin a thinrim em em a, Christian chu basement-ah khan an hruai phei ta a ni. Megan chuan, A that lovang, lungngai reng reng suh tiin Gemma a tawng thlamuan a, hei hi kill switch niin motherboard leh Amelia system ti chhe nghal vek thei khawpa powerful a ni tiin Christian hnenah a awm nan zawt a, Xenox Park Research Center-ah motherboard chu an dah that thu a sawi ta a ni. A tukah Xenox Park chu an va pan nghal a, Paul-a'n security guard pakhat hnim hlum hnim tirin air vent atangin a lut a, control system va pawh a tum. Gemma, Tess leh Christian ten basement atangin tih tur an lo hrilh zel a, Megan tlang sang takah a lo ding vang tawh. Zuangthlaiin Research Center building lam a pan ding nghal a. A luh hnu chuan Gemma ten call an be tlang thei tawh tlat lo. Call chuan control room awmna chu a hre thei tawh lo va, pindan pakhata luh an tum chuan a rawn khu deuh rum rum. Hnim hlum khan a inhru palh a, ni khaw hre lovin a awm zui. Test-in robot suit investor te hmaa kan entir laia min hack-tute khan min rawn ti buai leh a ni, ka be tlang thei tawh lo, a ti a. Gemma-in Megan a ringhlel ta rum rum mai. Motherboard kha a neih theih nan min bum a nih hi, a ti a. Christian-a'n lo tawng thlamuanin engkim chu a fel leh vek mai ang, kan thawk ho dawn alawm tiin motherboard tihchhiatna tur kill switch remote a dil a. Gemma-in a pe chiah tiin Christian chuan test a kap let ta tawp mai. Basement-ah chuan Amelia leh Christian-a mite an rawn lut a, Megan kha pindan pakhatah a lo tantir ve bawk. Christian-a'n Gemma te chu Xenox Park-ah a hruai phei a, I thiannu duh tak test chu a thi lovang, ngaihtuah buai duh suh, tiin Amelia robot kha a tir atangin a lo control vek a ni. Gemma chu a hnuaia thawk scientist ho bulah hruai a, Amelia chet dan leh a thil tih tur zawng zawng hi hetah hian felfai takin engkim kan thunun vek a, Colonel khan ralthuama hman a tum a, chu chu ka rem ti lo a ni, tiin motherboard chu hmu a. Dah that reng hi a him lo tih chu kan hria. Mahse, khawvelin kan hmachhawn mek thiamna sang tak hmanga an duan AI system hi hriat chian kan duh vangin kan veng him a, min bei let hunah a la tangkai dawn tih kan hria a ni, a ti a. Megan an sawisak hrep tawh chu an rawn hnuk lut. Christian chuan, Kan thunun thei loh, AI Android robot an awm hi ka rem ti lo tiin a lama tang turin a thlem a, Megan chu electric hmanga that turin a ti ni. Mahse Gemma chuan a thei ngang lo va, electric sawkna tiang chhuatah thlak chiah tiin Megan-in a rawn zuan zui. Gemma chu a man bet a, tlanchhiat tan tum chuan Christian-a miten Megan an lo kap hlum hmiah. Gemma chu pindan pakhatah Christian-a'n a hruai a, Alton te chips hmuh chhuah hmang khan a thuhnuaia dah a la tum hram. Heti lai hian call a lo har chhuak hlawl a, Erevent atang chuan Kedi an hrenna hmunah chhuakin Kedi'n Christian-a chet dan zawng zawng a hriat ang ang a lo hrilh a, Kedi chuan Amelia saw kan reboot theih chuan min pui duh ang a ti a. Duhthlan tur an nei lo tih hriain Paul nen Amelia an dahna hmun an va pan ṭhem ṭhem. Gemma a rawn harh chhuah chuan chips a bekah a lo invuah va tawh a, chuti lai chuan Megan-in a rawn be thut mai. Gemma a bei lai khan an chips dahna chhu chhiain an kahhlum hmain a lo lut hman a. Gemma-i taksa chu Megan-in a thunun ve ta a ni. An hrenna atang chuan hnehsawh takin a chhuak a, Kedi khan Amelia-i taksa ah Megan-i naupan lai system kha thunin a lo ti nung a, an chanchin a hrilh nghal zung zung. Scientist ho lakah chuan a lo veng him a, chutah Christian-a sipai ten an rawn kap let tawp. Karen-in an sawk hrep a, in reboot-in Amelia a rawn let leh ta. Sipai ho chu a thak nghal vek a, Kedi te an tlan chhe vat. An rik deuh nuai nuai vangin Christian-a'n thil thleng a lo hre thuai a, Gemma khan robot thuam inbelin Megan-i thiamna nen sipai ho a lo bei let ve mek bawk. A tuk dawl vek hnu chuan Kedi te an rawn thleng hlawl a, Megan lo tawng ve deuh sekin Gemma a tawng bah deuh nuai. Kedi ten Amelia chungchang kha an hrilh a, an awmna chungah chuan Christian rawn langin minute 10 hnua puak turin bomb a kam a, tlan chhiat a tum. A hmaah Gemma a han ding chat a, a silai lo phawrhin Gemma chuan a va bawhthlu zui. An insual buai lai chuan Kedi'n Christian-a pistol a lo pet thlak sak a, Gemma-in lo chhar vatin Christian-a'n Kedi inchung atang chuan theh thlak a lo tum ve thung. Gemma-in Kedi hnenah, I thil zir kha hre reng rawh a lo ti zauh a. Chu veleh Kedi'n Christian-a banah manin a titliah sak ta rawp mai. Gemma chuan bawm chu sut a tum a, a thei mai lo. Chutih lai chuan Christian a lo tlan chhuak hman a, Robot vangin inthi vek dawn a nih kha tiin deuhsawh takin a tawngkhum zui. Chutah Amelia a bulah a lo ding reng tawh a. Christian chu a that nghal hmiah. A ban bung a rawn hum chhuak a, Motherboard awmna lam chu panin a zuk hawng ta. Megan-in Gemma hnenah, Ka taksa a ka kir leh ngai, test va hruai ula, building hi chhuahsan vat na rawh u, a ti a. Amelia nen an inhmachhawn leh ta a ni. An insual nghal riap riap a, Gemma ten test va hruaiin lift an thlen hnu chuan Megan a kalsan thei loh thu a rawn sawi chhuak a, Teddy nen an let leh. Megan kha Amelia-in a lo kap let tawp a, Christian-a bawm kam kha a sut nghal. Motherboard chu a system-ah a dah tan a, Gemma te rawn thlengin Megan chu hruai chhuah nghal mai an tum. Mahse Megan-in engkim ka ti tawp thei tiin kill switch kha a banah a lo dah tawh a. Teddy phal lo chung chu Amelia a va pan leh. Amelia chuan Kan hma hun tur eng tak te engkim ka hmu lawk thei vek a ni. Mihring te chu kan thuhnuaiah an awm tawh dawn tiin a kut a phar chhuak a, Megan-in a lo rek bet ta thut mai. Chu veleh Gemma-in kill switch chu a lo hmet puak a, Megan leh Amelia te chu motherboard chawpin a ti chhe ta a ni. Hemi hnu hian Gemma-in US President leh thuneitute hnenah AI chu mihring tan thil hlauhawm tak an nih theih rualin kan zirchian hmasak chuan thunun theih an nih thu sawi a, kan nitin nunah kan la hmang tangkai dawn chauh a ni, a ti bawk. Ina a haw hnu chuan computer-ah a lehkhabu buatsaih lai a type a, chutah Megan a rawn lang deuh thut. Gemma chuan mak a ti em em a, Megan-in a thih hnua hman tur a system backup a dah thu a rawn hrilh a, an inchhungah chuan taksa nei lovin Megan a awm chhunzawm leh ta a ni.